ole tunlai hianin Mizorama kan ti akan vortam le chanchin bute luatam mai chu samurai fulten an chua san tak rama thingki le ki lo chungchang ania hemi chungchang a hian zoram mi puite ngai dan phelde phok maya chuta chuan attend in hetilaya environment lam ngai poimo tu CESJ le rot felanu te kan ngai theilo ang reng khop maya na tak ten kan beizuya ale lama environment lam du tu te le poimo na chuan I thingte po kan kiturani ti an omboka ti chuan kan ngai dan ang lo khop maya khonge thiam lo ti lam soi ka tum chi alawa amar chu hemi ne na in thlung nge deuh mai in jom nge deuh mai chungchang tukina hian pathian thu tanga zirtira kan hmu te le khovel history tangten ron soi ka duwa chu khovela hianin mi pui mi mirten kan riat mia lo hianin ngai dan in do oma chu ngai dan ideology kan ti in do kara chon mi pui te hi kan then vel thinani hei tun line Iraq rama US le atran rol puite le Iran Iraq kan ti pala Iran lamte anin muthiam lawa Strait of Hormuz lama nasatakin in beina te omani ti kan ria heng ang te hi mitam tak chuanin Christian le Musulman in do ranga te kan han ngai de urewa amaro chu hemia hian tuntuma kan thil soitur tenen point hi a in kai noi de vek mai ni kum sang ni tir atang khanin geologist kan ti te le mithiam te hianin khovel kaldan phung le he khovelina huna man chaudan an zirna an time frame an pe ka khanin tongkam pakhat an ron cher chuaka chu anthropocene an tia anthropocene ti omzia chu mishing fa te hun man lam upat lam kan ti theng chu khatiang kha aron ni a ti chuan chumi kal che chuanin ngai dan pakhat om le ta chu Capitalism an ti ta capitam zia bera chuan mishing le lama hetilama kom zia bera chuan khuwa rel thil pathianina asiam nature te da poimol helama changkana te po pathianina asiam tholom ti pol in dona kharni ta ni he ngai dan pan hi anthropocene le Capitalism khanita capitalist lam on le he tilama thil changkang kherkheri ani lo ve tilami on in dona khanita ti chuanin heng anthropocene ngai dan aron vorchuak tu te hianin mishing te hi he khovel chunga boruak in lumlet a chezong in lam le sang begin climb engani hemi khovel lum lamte mo tin chu baka kan tuifin riat ron sang zelte le kan ecosystem achungchanga te heng thil khovel lum chho tial anga te a hen mishing ten mo kan phurani keima ni ti chiatani kan environment kan ti chiat awanga heng thi ron thlengani ti kha heng ngai dan vuan tu te ron vor chua chuni ta ti chuan mishing te hianin kan chevel country dan le kan chevela thingle maute tlang ramte leivung te thleng pon aniang khang chi kan man dana tangte khan kan khovel chiat lo hi ain khatani anti ta ti chuan chung mi te chuan atlang pui thu in nature hi ani na anga da andu tlang pui thina chuti rual chuanin Capitalism ngai dan nei tu te khanom ta chung mi te chuanin an ngai dan ve thunga chuanin heng khuarel chiana kan ti te hi mishing tena a general taka mishing tena kan ti chho ani lo heng hi ni mishing ten thil thazok le profit kan du'a tin chu ba ka hlok na chanjel kan du'a tin kan resource kan man zelina a ken telven hi automatic lo thlengani anti ta ti chuan heng Capitalism ngai dan nei tu te chon mishing te kan che dan phung ni lovin he kan economic system hrim hian khang thil te kha
aron kengtelani anti ta a ti chuanin he anthropocene le capitalism te hi ai an ro na chu anthropocene ngai dan nei tu te kha chuan mishing te hi he kovel che nei mo phurtu kan ni antia amar chu capitalism ngai dan nei tu te ro hi chuan heng kan ma ni nature kan man satlu tu kan mo na satlu tu ka wangani ti ta tin anthropocene te chuan mishing te hi khang a khan mo phurtu kan ni anti rualin capitalism lam te chuanin eile barzuna kan ti economic te le he khovela lal in thlak power structure kan tiang chi te han ron mo puta tin anthropocene chuan mishing zong te hian mo kan phurin ti line capitalism ve thunga ro chuanin kan mo phur dan hi athenin phurna sa then phurna salo ti zong khan an ron ngei tu ta ti chuanin he ngai dan patni ron insual chawa hianin he khovela hianin ngai dan in anglo em mai kha aron keng chauta tuntum he aram chunga boina ron oma te po hi ruat felanu te ngai dan le anni du dan emo hami le he tilai development du tu te ngai dan in kar in dona ni satlier ngotlawa he tilai mishing te kanon indin chau tran tir atang le he ta abikin tun he ngai dan ron kal chho atranga ngai dan insual pani insu ni ta mizoram chau he ngai dan insut na hi anilova he ngai dan hi insual na satja mai chu sabram ani emo europe lama ani emo india ram chunga ngei te po hianin nasatakin he ngai dan hi insual na sa maya ti chuanin hey tun haya lokpo khanin hasdio aranya mining conflict antia chu Chhattisgarh sarkarina mining project thil lai chuana omtheina turatana forest heram ramngo thia phalna clearance apek kha khamia khan thing nuai li le singa borvel kha ki phalna kha peta kha khanin a local mi puite khan du lo lu tukta ti chuanin anin beita tun thleng hian chu in bena chu alakal rengatin hey supreme court vek hian april tun englo lo ka po khanin engani chambal garial sanctuary khami engani sen mining kan ti balulak phal engani balulak dan lo balulak chungchanga khatla in be na te po kha chhota tin chu ba ka chuanin pasulo ganga baraj khami tuya thlona tum thena tur chungchang te tin kochia khu tuna tui finriat danna turan kalpui mek te tam lutukuni hetiang ngai dan in sual hi chuta tak chuan keini christian te hian enge ngai dan kan nei ngai enge kan ngai dan tur enge kan lo thlir don ti lai hi tukina hian bible atang hianin zir hawila atha in ka hria he kan hriat mi lo hian anthropocene le capitalism in ngai dan in suala kan omani ti hi repotila tha in ka hria chu ngai dan ron in sual mek laya chuanin then khatin na tak takin mi then khat kan beita ma se nia kan hriat lami bible zirti dan alo ni lo zok mai theini ti hi engani shita ila tha in ka hria ole bible kan en chuanin hemi bible shimshim mai pela ma hian pathian thu zirna lama hianin theology kan ti hian environmental theology amta chu environmental theology kan ti chuanin thil siam the leilung le chunga thilom zong te pathian siamani a chu wang chuan kan du a kan nom kan ma ka kan ti cheta kan ki ani lowin tur ni lovin kan en kol zui turani anti ta a ti chuan heng environmental theology a chuan tunlaya heng environmental crisis kan nei rang hi tuna karon soitak aravali hills project angchi te le kha engani sen mining chungchang te khang thil rang kha politics sammi te inbe na nilovin tharau lam le mishing te inbe na anga heina ron ngai chhota ni ti chuan chu environmental theology an te chuan theology lam boi pui chuan an tran chan bera chu genesis bung ni le
Genesis bung ni chang som panga kha ani a chu Genesis bung ni chang som panga chon heti hian kan hmuwa tin lalpa pathian chon mishing chu a hroya eden huana chon a en kol le aveng turin a da ta a ti hi an tran chan bulpui ber aronita pathian chon eden huan en kol tur khan evile adamate kha atita ni chuta tak chon chumi tang local zela chon leilung le achunga thil om zong zong te hi pathianin a en kol turin adam ale atha kal zel mishing te kuta hen adani ti kha aronita ni ti chonin sama khanin kan en chuanin samsom ni palina khanin hetila hianin bible chang poi bible thu poi mo deu mai kan hmuwa chang khata khan leilung le achunga thil om zong zong te hi lalpa ta nia khovele achunga cheng te nen hian tuifin ria chunga te ama in adina ni sia luipui chunga te po ating net bokati leilung le achunga thil om zong zong te pathian siam chu wangchon amma ta ni chumi om zia chu chumi atanga kan hmu thei chu he nature kan ti leilung le achunga thil om te kan duwa kan ti chiata kan duwa kan din the ani lo ani achan chunga tenga jon asiam tu pathian ani a anei tu po pathian ani ta ni tin chumi kal zela chon he leile achunga hausakna om sang te hi leilungina aron siam chua vereng ni loin pathian atanga thil thon pe kan don tina lo ni ta ni chuta tak chuan mishing te le da ni che khan anei tu ni lovin kol ho tir nia a en kol tur steward ni tur adani ti kha hetilai tanga kan hmu thei chu alo ni ta ni ti chuan environmental theology atanga kan hmu thei ta ka chu he leilung le achunga thil om thing le maute le engkim me hi man diklo le du am taka man hi siam tu engeni za lo na ni ti kha he ngai dan hi aronita ni chu bible kan han en chuanin bible atang kan en chuanin pathian siam tu hian he athil siam chunga hianin mishing te thu nei tu ni turin ron da ta ni ti chon chu thu nei tu ni na chu engeron kentel kan ti chuan responsibility ti tur chan vo a khamin petel ta ni chu kan ti tur chan vo a chuan a kentel lo ta ka chu kan du to ka leilung le chunga thilom te kan suwa same mo kan du to ka kan man a kan no mama ka kan man turani lowa tin kan mana po du am na ina a kentel kan mamo tok bak vanei tum na kha adiklo ni ti helai bible chuan min zirtiratin he leilung le achunga boruak pollution kan ti te hi dimlo taka kan enkol ture mo kan ti che turani lo ti kha hetilai tang hen kan zir chuak the boka chuta tak chuan kha Genesis te sam te kan en chuan pathian ina leilung le achunga thu nei tura evile adama thla te zel ada hian veng him tur le fing ta ka mang tur le hun rei tak kan man the long term care kan ti hun rei tak kan man thei tura ta na I pathianina adda ani ti kha hetilai tang hian kan muta lukabung som poruk chang soma khanin lukabung som poruk chang soma khan heti hian tia tu po tlem te chungarin om chu tam tak chunga po rin om thin tu po tlem te chungarin om tam tak chunga po arin om lovang atiani chu wang chun hetilai hian pathian thil siam le pathianina adin le aduan environment kan treat dan kan enkol dan hian pathian laka angani kan rin om lo hela hian aron kengtel toni amairo chu sual hian khovel aron ti cheta chu ta tak chuan rom bungria changsom nina khan thil siamte room dan kha aron soita rom bungria changsom nina khan heti hian aron tia thil siam zong zong te chu thil loi lo thu thua om tirin om to an dua om an nilova om tir tu wang ni jok be seina nein thil siam zong zong te ngei po chu chiatna boy ata ti chuin an omanga pathian fa te zalen na ro pu chon an lu don si a atiani chu wang don hetilai kan mu hi thil siam te hi an mang ang ve a hreoman ti an room ve ta chu ta tak chuan chung mi ta chuan be seina an nei ta
chiat na boy ata chu ti choin an la om do ni ti ani chu ban he leilung le achunga thil om zong te hi sual awanga engeni heng leilung le chunga thil om te chiat na environmental destruction kan ti heng environment chiat na te hi ani na ta ka chuan kan du am na ra chuani a ma ni ma kan sial na lu tu ra chuani atin thil thui tak ngei lo toy te chau kan ngei tu na ra chuani ta ni ti chuan heng environmental theology kan ti te hianin pollution kan ti boruak chia te le climate che chauzel lum chauzel te tin khami khanin aron kengtel ta chu ta tak chuan phei hian pathian le mishing te inkar le pathian thil siam inkar in lei chin na suala wanga cheto kha aron lan tir zelani ti kha hei hianin aron tar lang bok ta tichon isu Krista hi thil siam te hemi creation kan ti pathian thil siam nature ngai poimo em ani zia chu athu soina khan hei thlai chi te antram chi kan tiang chi te thing chungchang te sawa chungchang te tui chungchang te kha entir na ron mangta chuta tak chuanin heng thil siam creation kan ti hi za takin iso Krista pokhan example a khana ron mang chhota chuta tak chuan mishing te hi khang ang leilung le chunga thilom nature a khan enkol tu kan ni ti kha iso Krista po hian aron soya chumi taka chuan pathian thil siam hi uluk tak kan enkol hian kan thenom khoveng te nangma in hmang engin I thenom khoveng te mo I veng te hmang I turani ti kha hetela hian aron kengtel ta ni a chan chunga tinge kan ti chuan environment chiat na hian tu tenge ati chiat na satber atuar per tu chu mere theite kan ni a kan dot le a generation local le turte ni a tin pol hawa hei communities kan ti a are theideu tlema mi te ti du da theideu zeli tur tu ani kholum lu tuka tu tenge thi tamber mere thei chena in nei lo kholai riak mai me homeless kan ti hui an thina saberani khwa avo u chuakin tunga thi tamber mi ho san thi ngai lo mere thei ten thi thirani Mizoram a hin luidung kan suwa samna satlu tuka sangaman turmu mala omlo hian tu tenge tur ber kan ti chuan luidunga eizong mo luidunga eizon nanam hang mire theiten an tur ber eizol pa hin tur tak tak lo ni chu wang chuan hetila hian zir chuak ila ka du chu hetila ruat felanu te an thiam lo ve ti lam hi soi ka tumani lo tukina hian ka soi tum ber chu he indo na hi ma na tangina kal towa pathianina adu thu sama chu leilung le achunga thil abikin nature kan ti te hi pathian hian exploit du le kan nom kan ma ka kan ti chia thi a phal lo ni amai ro chu heng leilung ina ara chu sang thing le mau te hi kan mammo a chon pathian hian mana phalani ma se om zenei lo wa heng thil te du dana ti chereute a chereute na turatana malak te hi pathian program kalani natinga mishing ten changkan kan du viau kan ti chuan sual hian na china ka soiche capitalist kan ti ho heng ang mi ho sa ho te hianin min ti vir zo to a ani na taka chuan generation local tharapiang hian nature an hlut lo tol me ma se mak te mai chu gen z kan ti ho ang chaw tangkhan environment lama har tharna ron thleng chhota kumsang ni tir chaw tangkhan na saten khovel ron har chok chhota chuta chun he tilaya maso na ni chon kan du danin khoveli man kan phalani ti pol hole nature kan vong him turani ti pol kha aron in dau chaw ngar mai ni chu wang chon Mizoram mai chon asiper hi kan dong ve chaw ti hriat turani hei khovela point han en taula ani na taka chuan America rama po tuna an ho tu pa per ku nature ngai poi mo lo lu tu kania Iran atuna anin dau mek na ra chu poi du am na ra chu ani natinge kan ti chuan America rama an ho tu pa ber khon khovel hi hlo le hlep chau na thlir engki mi sum do nang in a thlira chuta tak chuan ram te nau zok te kha anron kan ve do ne mo ani lo pon he fossil fuels kan ti ang chi petrol te coal kan ti ang chi mo heng ang tuna khovelina energy atan aman sang petrol ang chi te le khovela lalna ne chi athunun thei don lo chuan lam sang mang hian a be mai thinani chu bang chon Iran in do na poi ani na taka chuan aron chona bul chu environment mangai tu te le capitalist khovela ma hlok na
ringot du tu te inkar atanga zoi zoi ron chukani ti hi hria thiama thakop mai khatiang zel kha Venezuela raman ho tu pan ti te po kha khani thota ni chu wang chun hei politics lamani lo he tilai ka soi tong khan environment theology kan ti hi politics in dona lo tu te sarkar mo dona lamani lo chu ai chun he tilai pathian in leilung le chunga thil siam creator pathian siam tu ani na le chu athil siam za taka enkol du tu le pathian thil siam te kan nom kan ma ka tiral du tu te inkar thilani chu ta tak chuan tuna hian tuna Mizoram a thili chu ka soi tong khan tia tizonga kan tran hian Bible tran lamani em ni loim ti ram hi kan ngai to lo ma se Bible hian atumber chu thil rang hi mol mang tak simplicity zeli aron engani khatiang lama zel khan Bible hi aron tangani ti hi ria thiama tha emani pathian hian he kan leya kan environment chelu tuki ron siam thatle atuma tu pon bung somni pa chang khata khan leithar le van thar siamani thu khamutani chu pathian kon he le hi siam thale restoration kha min tiam chuni ta he le hi pathian hian I kati chevek ang atilo rang he le hi aron siam thar le donani ti chuan chumi a tak chuan pathian chuan athil siam tele ama chu pathian nge ani ti tilang tura adu na chana chu kha khan pathian siam tu nge ya kha aron tarlan thina wangani a tin mishing te hi kan du dana kan nom kan ma ka he khovelen chetur kan ni lawa he khoveli veng him tur kan ya tin pathian ina ahmangai chu leilung le achunga thil siam rang te ni tani chu wang chon he leilung le achunga thil siam ahmangai chuan kha pathian ina ahmangai awong him tura kau kan ni ti hi khriat atan atha em chu ta tak chon Christian te kau kan ni na chu heng leichunga engani kan man ro man rang te I pai waste kan ti mo khatiang kha omlo thei ang per tura he khovel ti bol lo per tura kau kan ni atin leilung ina hausakna pai resource ei fing tak le aren thei ang per mang tur kan ni a tin thing le tui te achan chu a inzom tlat mai ni heng ang chi te hi tui thiang lim kan nei reng theina tur le thing kan thok zalenta kan thok reng theina tura ta na veng him tura ta na mishing te hi I kau kan ni thing le tui na te hi veng him tur protect tura a kau kan ni tin kan tu le kan fa te hi leilung za tura kau kan ni tin chu ba ka chon chumina kentel chu environmental justice kan ti heleya I hlei nei ta ka ro rel na laka ding chuak tura kau kan ni bokani chu wang chon hetila hianin I hretlang ila ka du chu hote anga kan ngai hi I pathian ngaya alo holo pal theini chu wang chuan hetila hianin he engkim hi changkana tur anga langania wang te hian bo huam tur kan nilo tin khopui chunga te hian mishing te hi in no tot hung reng tura kau kan nilo ni he ta kan mamo ang tok zela leilung le chunga thil om resource om te kan man theina tura tan hian inzar pharve tura kau te po kan ni bokani chu wang chuan he leilung le achunga thil om te thataka kan enkol hian pathian kan za a kan mishing puite kan mangaya pathian ina enkol tu steward ni tura akko na kan chang ti na ni chu wang chuan he pathian thil siam te kan wong hi mane hian he thil siam mo creator asiam tu kha kan za tina lo ni ta ni hey ke hi 7-day Adventist kan ka ti fochin ka 7-day Adventist te hian Sabbath theology kan nei ve ta ni chu Sabbath theology a chuan kan soi thin ji a chu pathianin niruk chungin leile van le chunga thilom zongjong te asiama ani sari na in achol ta chu ta chon Genesis kan en khan ti chuan thu maya heti la hin kan share de kher tiang pathianin ni sari ni chu mala soma serta chu mini chom pathian thil siam zongjong thungo ta asiam le kuta asiam de chu achol santa ka wangin ti kan huta chu ta chon keini chuan keichuan karin dan keichuan karin dan ale Bible zirti dan ye kan hriat le keini ko hrene kan zirti dan chuan cholni kan serna hian pathiani siam tu nge yani ti kan lan tirna ani kan ti ani ka kha chu ipom le pomlo chu I thu ni nga
amero chu ta tak chuan nang le ke hian kan thria tur chu pathian a thil siam te kha tha ti ema chu tha ati ema wang chuan kha athil siam kha chol santa athil siam te choi moi honor nan khan pathian kha chol ta chu chol ni kan lu ni ta ni chumi lo ni ta ka chuan nang le ke hian pathian chol ni ya pathian chibai kan bu khian pathian chibai kan bu khian kan thengil mi lo tur chu siam tu hi chibai buk tura ko kan nia chu siam tu chibai kan buk na chon a ken tel tlat chu he leilung le achunga thilom te za taka en kol na hian pathian zana kha a om telani ti hi ho I thengil lo tengu jena ka soita kan heng ka thil so hian sarkar thil ti hi adik lo ti lamemo tu te thil politics song in ka soilo bible ina min zirtir dana chuan a thei ram chuan heng leilung le chung thilom te za tur le kan du am na wangte le nom sak kan tum lutuk na wanga ti riral mai lo tura pathianina a qole a zirtir te kan ni ti hi bible hian min zirtir tel tlat ni chu environmental theology an ti chu lo ni ta ni hole pathianin mal min som fekte se amen